ole ama sain ka channel min subscribe sak tu zong te invite chunga lom thu ka soi masa ni se hey subscriber te po an pung zela chuti rol chuan Instagram lama hian account ka nei ve a he ka account a hian street lama thla lak thin pho chhuah nan te amang thina followers si sangriat chuang nein kumin kum top lama chuan ka monetize ve thei to anga kalo ti ril ruk lain ka be sei lo lam thil ka tong ta hlo maya tu ti hriat loin ke kana chuan lutin a khoi dang lam na sa hle maya ka followers te po remove vekin ka follow te po alo unfollow vek maya tundin huna chuan followers som ni po ka nei to lova ril ru chuan na du hle mai ka channel min subscribe sak tu zong te khongoi taka ka IG page lama hian ron follow turin ka som chewa description lama hian link ka da dona he link tang hian account IG account hi in follow sak turin ka som a cheu ka lo me